ni khat chu rail station bula thut lain mi pasang tak in chena thatak akmua chu kuddo pa chuan hemi hi a hausa hle ni in alang thil engemaw ka dil chuan thil pekatan sumtam tak min penge yang chu pa chuan a pan hnaya a thil du ta chu a soita a chu pa hausa tak chuan a ena midang hnen atangin idil fo thina mase ilamamo em thil engemaw tu hnena emo pek ni to em kuddo pa chuan khapu dil tu chau kani ti ina changa eng ma pek tur ka nei lo eng kin nge pek tur nei lo hian mi tan hnena ka pek theyang chu mi hausa pa chuan I pek thei lo chuan dil theina I nei lo sumdong kania min pek tur nei chawim chu tiang chau chun ka pe che ti ina changa rela chuangin akal santa a kuddo pa chu a thuwa atu soi chu angai tu ta a masa kuddo mai kani bidang tan hena enge ka pek theyang tuna tang chuan thil pek min petua piang chu engemaw ka pe ang masa zona pakhat chuan ati boi tatlat maya ke kuddo hian enge ka pek theyang ani hni na chuan a theilo ani thum na chuan station bula thutlai chuan pangpar en mazat apta a ngai tuna pakhat chuan aron nuai ta ni engwangin nge mi tan hena pangpar ka pek lawang thil pek dong turin tem lua ngai do nem ni chu ngai tuna chu tha ati he chu mini tang chuan poisa ama petu te zong zong hena chuan kuddo pa chuan pangpar chu apeve zel ta a tin a hena thil pek petu tan hena chuan thil pek apezel bok mitam zokin a thil pek an petran ti a chuaka ama ero chu a pangpar atlak cham chuan mitlem te chawin thil pek an petri ni khat chu rel chunga thil adi lai chuan aril rut ne tu ni pasang tak chu alo puta a kuddo pa chuan aron pan hala Wenia hian thil pek tur chekane ye ati a khongain thil pek in pela pangpar eng mazat thina pe ang che ati a chu pa chu anui suka poisa eng mazat a pe a pangpar chu apetani ani chuan mak ate mai keima ang bokin sumdong ilo ni ta chu pa chuan pangpar chu ala a achuak ta a chu kuddo pa chuan thil pek chabi chu a chuak ta ni anun thlak dang lam chu tuna chuna kuda om ta rela tang chuna chuaka a han ena a aw chuak ta kuddo kani to lo sumdong kani ka hausa thei ti in aw chuak mi ti chuan a to mo ti in an ngaya tharu ka lo liam tu chuan station le ka hian tlangwal pahnih chelo tak tak in chena thatak tak nena in thuam pahnih te hi an lo zina an zinga pakhat zok chu a kha chiang hle min kha chiang em chu mi ama saber chuan a zota ni lo kan le in hungai lo ti in mi pa pahnih na chuan a changa mi pa chu nui chungin voi khat ni lawin voi ni kan in muto a kuddo pa chuan I hreloem ni ti na changa mak ti zet hian chu pa chuan a enta a kuddo thin kha inilom ni ti na zota chu pa chuan o ni e tuna engei ti pangpar le sak chaka du ani ni e keima kuddo kani ma se voin ni a hian pangpar lotlin tak ka lo ni ta ti in na chang